HSLC question chung chang in lo khato mai theya helan chui chian ngai HSLC question ania kan chiang nga ka sui vak longa ka chiang bo mo penga positam vak lova in now te an ri ona vem ka fano point exam ve a hanga ti thu kan sei chuan ezio thalo nei chu kalo ti maya ma se lo ni bik lo tlat mai zirlai pani pathum lek emo school pani pathum lek an lo buai lova rampum huwa pin sui hat atling tatlat mai ni question set dan tur kal mang blueprint angin an set lo an ti de zera mizoram pum puya school pakhat zirlai te chawin hakan ti do niom takani no pangdang in hausan ti chan hi an zot lem wang an ngot bik lo ti alang reng he thil hi chui chian nge angai ni ngoi bo pui mai chi ni na lang lo fa te nau te chung te zinga kumin metric exam candidate ngoi nei ve lo than kha chuan zirlai ten tem zo ka an zir that lo wang a le an zir tir tu thiam lo an pu maka an lai na te exam ve ni se chuan an lung oi bi khau lawang en tika nge thu nei tu ten man lak don ka khelo ma an la lo nei chuan ke chu top thleng turin ka in paisa reng ka lung oi thengang lo school education minister education department le MBSC lam hi an chet wat ka bei se a an ngoi tlang ani nga chuan Mizoram board noya exam hi tu man an chak to lawanga an ring ngam to hek lawang mi pui te point social media ringot phun lovin a tak tak amala turing kan pen chuak ngam ngai bo kanga kon tia helai hen kan chiak lo nge khoi school angai lo government a o vagani chu haron tia history ti lo chu kan school tang an set question ti vel hei anin biak na dik out ani helai hian hei question in ang vel chu helai hian an kon ti ta ni hen zong zong hu ko kon ti thlap longa fair ko ki in ang deuh tho ani ma na tin hemi post lo hi kan en lenga heta lo hianin sang ni sum ni pali HSLC social science questions chung chang kha ka soi lo wang ka ti zeta in lo khriat vek to tho ka na wangin sui nge ka du le ta zok lat digna hian hmuna chanangai tu te point kan nau te hian mark sang tak score se ti kan du vek chu ti rolin in a jo tiu tu te berin digna kan hnol suata fer lo ta ka thil kan ti du ni si chuan chu ti rolin tinani hi kan school no pangten dikna engting nge kan tuanga kan nau te ne tongin rin ngam na le zom na engting nge kan lo theyang le kumin board exam SSB ka scheme of exam blueprint and follow me lova hi chu social tuam lova exam question set tu tanan du angin an siam ram theyang ti oma kan okay thei kumdanga po textbook question omlo no pangna bu chung an khriat na tonga an chan tu om zeu thina chu chu thil pa ngai da thil dom takani zok kumin ro he question hi lo kalang a ti rin ngai na om reng lo kumdanga po lakal ngai lo text question a po om chuang lo board exam question a lo kal ho hi school pakhada chuan MCQ thlengin note an lo in pesa vekani oma a PDF po da du nuai tak hi he thila hian he school zo tu hian board exams question SSB ki set nge nia question hi leak out ti zona lo piang ta nia a leak out dova question set tu ni box si lo chuan he zo tu in mi he zo tu hi mi smart u chuak takani ti ati theyang he thil hi chu nei tu tan chui chian a mala ka ngai nge chuani a kan tia helai hianin HSLC exam nei mekin asoi lo admit card dik lo sem chu kan sia le kan nuwa athak siam le ni tongin MBSC lam social na a ring an exam ta question kalpung dang lam ta do me zo tu ten le zirlai ten mak tir riau chungin kan no pangte quality thane tir na tu ya su so ka ro man na ngai nan khathiama high order thinking system mangan zirlai bu chung thu hriat tak na atanga chan tu ching question set ania kumdang ai no pangle zo tu ten na an ring thel na sa leya chu ti ni line voin lama HSLC exam chuno pangten haran ti hlom awanga tap ta hom homan online school than ka suggestion ang deuh dia ka zo na ron chuak om ta ni ron tia ni la hianin hei kan en lok thei dan ban hei question pa ngai ni tu ga ngai ni a ti he chu a der chu kan en lo nga hei an ti khau hi ni mele individual and business software ti ommo enango khonge tia zong tu nge chon tiu chon liberation of an advocate for free market hei helai mi hin mo e na hin ta a chuan heta which of the following statement is not correct new deal which of ani che hian hoi mi zel hin hi hei hin alo in ang deuh thip thep ani hi han tak hi he athalak
thlan lak hun te a om veka ain ang deuh thup ani ti kha kan khia thiam ve thei dan chu nia ngale serious khop mai he thil hi duan serious mai theini chuan hei chu akan chiar towa hei beng varna pon lo ti to ni hi kan chiar chin nge adang hei post dang om tem atulanga mhala kan tum ti hi hi thaklam khop mai en lokang long tlai march mizo zirlai po general headquarters aizol chuan Mizoram Board of School Education where SSLC exam nei meka social science le subject danga question chung changa soilo tak mai om hi poya tin angai thotak hle a tulanga NGM hla katum HSLC exam of social studies subject le subject danga question patran fel hel om le question khe lok an om anga soi tu om hi MZP chon tha ti lo tak zeta zirlai no pangol ko thiang hlim ten zirna ko ngain elna thiang hlim an nei mek la ya an ko ti nual thei he tiang thil thleng hi chui chuaka malavat durin MZP chuan MBSC ho tu te nge na ni MZP chuan HSLC exam mek zirlai tamjok te lo nual na chu ang theiang beka chin vela atulanga malavat turle MBSC zom na hum him zel turin MBSC thuni tu ten ngen no na ni MZP chuan atulangin zirlai te thlawang hau zel do na MBSC malang ngun takin MZ zel turin an ti ni ti vel ne he an post so khop mai tam khop mai tam hle mai ole khang ho khan ya beng warna hian an tinge thu dang lam te hluai amo kan en lokanga angai hian en zotu tu than khat te nen atonga beng warna thun danin nimin ne thlathum san le sumni pali exam zo tak SS subject ami pakhat zotu tu tho question se da chuak nem bi khle kumdang ang thawin question pakhat a chun zolai bu pon lam dewa chuaka he question hi bi pakhat question se chuak nem bi an ti set tho hiania zoto to pakhat chuan question har ber tum abik takin thingtlang lam tan chuan ani arin thu asuya question set tu thona school tan chuan har an ring lo thung history a hi chu chiang de tuklawa film khok de ngon te hlan chiang de du khana kan po so he thil hi serious khop maya engteng nge action an la dong kan lo ngai changa in fact exam wal an omem hakan tiem ma ko he di ka ta chiam mai tun la social media chak to sia to pa chun ti hian thila kon chuak ta tu te mo school chuanin an zolai ten hena suggestion a pek kha a kon chuak de duak nyang chu chung vel chu nia than kha chu zolai bu om lam ati textbook question om sa ni lam lo te ma ko chu le la mina no tan lo nei thap lok sa si te om nuala ni me le school no pang than kha the chat na li ka buka he thil mai ni wa poi he maya a serious view boka ti fu lo chin ti ve view mai thei ni ang pon ni se ang tin nge thu adak zel don kan ngai changa kan lo enanga update te hriat kan lo tum don ne hemi bi ka hi ma ko chu ke ni na update kan hriat thei chin chu mi pui hriat thei tu ka puan chu chin bak chu kan khra bi lo nga ma ko chu mi pui hriat thei tu chin na puan chu lo amani chuanin update kan ti balvat kan tum don nia a zero le mai ti ha kan soi thei tok chu ni